kumsang khat zakua somkua paruk July ni som ni pariat ruwa sur cher kara sangamantu John Copille athian pate chuan England le France dai dang tu lui pui kilometer zanga somruk zeta thui English Channel lampanin Devon longchol na hmuna tangin anin khat chuaka nidanga len an den na thina chuan an chang ren rona sangamantur an mutak mai lo wangin mi kal ngai lo na mun tui pui lai li lam deuh an han panta an len te an han kai phara an han deng mai chu sanga lo tam ngang maya tifu anin tidun hle amai ro chu an len an han pot chuak chu sanga le chak ai zinga chuan mishing ruang an pot chuak tel nol mai an len chu man mo takin an han zai chata long chuata an ruang chhar chu an mutira an long radio tang chuan Brixham Coast Guard lam an han bepop thuaya ruang an chhar thu chu an varipota an nin thuneitute lam bia in police tenen chuan ruang chu an han endika mipa kumsom li le panga in karvel ninge yarin ania kamis ban tluan le ke kortlon a in bela peikok pum rong uklam abun bok abana chuan sanaman to le changkang Rolex ngat abun boka asana chuan July ni somni pani ti alanga a in thuam dan han en mai po chuan longa sangaman turakal chesual mai ni in alang lova wallet emo tunge ani hriat theina tur ID emo po engma anei lova ake kor ipte chu aloin lip deuh tuar boka police te chuan atak sa chu an en thuaka alua hliama nei ti an hret heya laboratory lama postmortem turin ruang chu an thon tangala doctor te narang theyang berin an lo endika tui chunga kar khat po alom lo ni ti an hrengal thuaya ake veilama le akeya chuan engemaw thil zum lampanga chhun na nu ma awma alu chu in chili velain akak bok athi chan takero alu hliam chu dilovin achua patuyelu hnem wang ni in alang akut ding lam nung lama arsi lem niom tak tatu aneya afia tolo wangin englem nge ani hriat a harasa deuh towa chu wang chuan tunge ani hriat nan atatu chu man tangkai ngai na aom tlat lo nu chui tu te chuan an ruang chhar chu tunge ania khoilam mi nge ani engtia chu tui pui zau lu tuka chuan ron tlalum ngot nge ani ti te chu an hriat chhuah vat angaya arwang an chhar ruala an hmu chhawm chun Rolex sana chu an han zir chiang ta heng sana ang hi chu chelova om wang nu dar kar somlia athimai thina sana chu July ni somni pania avir topa chu tiani chuan tui chunga chuan July ni somni vela tanga a om arinom ta hle Rolex sana hi amana to satlia maya nilova asiam tu ten kalphung fel tak an lo nei thlap mai a company lamin a ori tak taka hi chuan serial number an pe thlap thina a leitu te mai pialama asiam tir tu te thlengin an mingle ID an nei thlap thina bopo an mule pha fo thin reng ani investigator de chuan London lama Rolex mun pui chu anan bepopa anni chuan sana chu anan zir chianga company changtlung ti taka an product chin chang chu an lo record thangang mai anei tu chuan Yorkshire dor pakhata asana chu alo siam tir to ni ti a record atangin an hre theita chumi atang chuan anei tu anan chuile chara chu Rolex sana leitu chu Ronald Joseph Platt ani ti anron report ta investigator de chuan Ronald da chanchin chu anan chui chiang hal chara address an hria theina nungber Essex lampanin an thok chuak ngala ain lua te chu olsam takin an wazong chuak ngal maya amai ro chu vakal tlang hal thor lovin ain lua na pa an han tlo masazeta an case chung chang te chu hrilfein an ruang chhar rona chanchin te chu an han zota in nei tu pa chuan aina aroin thiar lu donin rona chuan achunga thil thalo engemaw a thlen pal thu hla
biak po tur a thian pa David Davis a phone number a pe ni in investigator te chu alo shila ole kan kal thui main like kha han pele lokila tin he channel hi ilola subscribe lo ni chuan khonga in minan subscribe sak ve ngala notification kha ion page chuan video thara lo chhuwa piang in I first zia thei don ani investigator te chuan David a chu an han bepopa rona chanchin te zotin an han ti luama David a chuan thatakin alo changa an hanin berei dewa angai a thata hau lo mai hlawh thong ti hriat takin chu tiang zona an ron zo chan te chu an zot leta an ni chuan investigation kallai ani wangin an chhuichhuah ngal du big mai lova reife an han pe hel kual nuwa chuan rona ruang an char thu chu an shilta chu thu chuan David a chu a thong na hlea rang takin station lama aron lang ngal ngea a mel atang chuan American ang hlea patling kum som nga borvel ni in nal le zom takin a in cheya a hoi hera tang chuan mi poimo ve tak ani nge arinom rona chu a thian pa ani thule France lama sumdon na bul atran duwa wangin sum tam tham tak apuk tir ni in investigator te chu a shrila thlenge mazat anin biak to lo thule chutia aruang anan char mai chu mak ati thu soin melma anei le nei lo ero engma a hriat pui lem lo thu a soya rona thalak anei ang te pe in investigator te chu a hosan le ta nu chui tu te tan chuan rona thi na chu han chui zui vak ngai na awang lea a chanchin an hriat na om chun ber David ala in a hretlem ang reng si an mang ang ruta viau mai chutia malak ngai na awan tak viau sia chuan case chu accident anga kaltir mai thain an hreta ama hre chiang tu hnai vai ber David a chu rona case an khar tur thu chu hril tumin biak po an han tuma an betlang thei ta hau lo mai Devon police te chuan Essex lama police station a thu thonin David Davis address chu lo zong chuak turin an hriat tira an ni chuan officer pakhat tirin David a chen na nia an soi Woodham Walter lam chu apan ngala he khua hi Essex County huam chunga thingtlang khote takte ania amuna theng thonwamin are roi hlea heti hun lai pe hi chuan an khua hi changkan na konga an la nu fual hle ningei turania an kongkalu chunga nameplate tak ngel po an la tar lo chutia pon lama tanga in nei tu te hriat theina tur eng ma ziak le tarlan a om tak si lova chuan police officer chuan a in mu masak ber chu an kik top maya nupa kum upato lam hian kongka an ron honga Little London Farm azon thu police officer chuan an soya azot fu khop mai an ni chuan an thenom chi ani thu an lo shila police officer chuan Amazon pa in nge ni le ni lo han chian lo thain a hria David Davis a chen na in an nge mo tia an zo chuan ron pretale anu pui fanau te chen na mun ani thu an soi tlat mai an upat to wangin an soi sual ve mai ani aringa officer chuan an zot non le ngata ma se an thu soya chuan an konfi tlat rona chuan nupui ama aya kumsom thum vela naupang noeli anei thule fa po pani lai an nei thute an la soita dewa thenom na chu an lo hre chiang viau niin alang amai ro chu kum upalaman ni to wangin an thil soi chu police officer chuan ala oi sak du lo chewa adik ngeyem ti fin fianan an thenom loka cheng frankale oji te nu pa chu an zot vele ngata an ni po chuan an thenoma cheng te chu ron peta te chung kwa an ni thule fa pani kum thum mi le nau sen an nei thu te thlengin an lo soi vele boka oi lo chi zia zang ani talo ron peta chu alo la thi reng lo ti na em ni chu ti ani si chuan ama ni nge an hriat ruang an lo song bol kha tu ruang nge ni tang an case chui lai chu a buai ta nuai mai investigator te point accident nia an hriat olsam taka chin fel mai an lo tum to chu
abul tanga chui chian le angai don ani ti an man thiam ta ngala film khur ero angai le don ani an ruang char chu accident wanga thi nilovin tha ani an ring ta investigator de chuan ruang huma saber tu John Kopile chu an han kom nun le ta ani chuan ruang an hnu chuana len kara chuan longa an thlun thin anchor thir chakai pakhat an hmu tel thu investigator de chu alo shila thil changkai ani an rin lem lo awangin a thian pan anu hnena zortir tura apek thu a soya investigator de chuan rang takin a thian panu chuan an bepop ngala alo la kol tha hlawh mai ti chuan zirchian turin laboratory lama an thon ta ngala an thir chakai hmu chua thar le ruang chuan in kung kaina anei le nei lo an han zir chianga a taksa hliam te chu thir chakai mang nge ya hliam ani ti an she theita tin akong shena dar noi an hmua chu po chu thir chakai mi nen chuan ain mille ta chia boka investigator de chuan an ruang char chu tha nge ya ni ti an fin fiata amo phurtu chu jong chuak turin ma an la tangala ron pleta u nau pa chu harsa takin an han zong chuaka ruang chu an entira Ronald Joseph Platt nge ani ti aron fin fiata au nau pa nen chuan hun enge mo chen anin biak to lo thule herogate cheng Elaine Boysinen hun rei tak chung anin ngai zon thu asoya Elaine chuan rona chanchin chu a hriat chian zok ma arin thu investigator de chu ashil boka Elaine Boysi chu investigator de chuan an han koma rona nen chuan kumsom chuang lai anin kop thu alo soya kumsang khat zakwa som kwa pathuma in thenin chumi hnuwa chuan anin bele to mi alo ni in a in soi anin ngai zon lai rona mi ziale a chanchin a hriat ang te an soya a thalak Rolex sana abun na nge mai chu investigator de chu alo en tir boka Elaine chuan abial pahlui rona chu tlangwal felle in vong tak midang te ngai sakle mangai nanga mi ani thu asoya tin asana Rolex chu angai hlu ema ain bual lai tak yel poin aphel ngai lo nin asoi bok investigator de chuan rona nena an chen dun lain David Davis ti ming a hriat le hriat lo an han zota Elaine chuan alo shena samai kumsang khat zakwa som kwa pakhat khan herogate lemziak lilam na hmuna Elaine hi receptionist na athok thina nikhat chu papakhat in chei smart takron kalin David Davis a ani thule lemziak angai na thute aron soya lilam chan ve adu thu soin an auction na pindan omna aron zota ain cheina le ahoi her han en mai poin suma abuai lo ani ti arin thiam thei maya Yorkshire lama om thule herogeta chena tur mun azon thu Elaine chu shilin ati ti suama patong mang thiam takani boka Elaine chuan ani receptionist ve mai chu tia mi house pa in an kom ve bor mai chu felati in alo ngai sang ru hlea minit som ni velai herogate chung chang te chu an soi nuwa David chuan a company a thok turin a som tahlol maya Elaine chu a phuzuka mak ati hle receptionist ni rengai chuan nadang deuh han tho ve chu a chak zong tak alo nia David chuan hlo sang zok apek thei tur thu an shil nuwa ngat phei chuan Elaine chu a phur excited wow oh my god to hle amuna lala chuan an yes ngal mai dona Elaine chuan abial pa ronanen Canada lama inson an tum lai takani ti a she chuak thut maya chu an thil ro man te chu soin herogate na a thorei man to lo tur thu chu ashil ngala ma se David chuan abial pa chu min thei ain be sei ani che kang chu an pani chuan zanria ei puya asom ta ronale David te chu anin mu masak ber zana chang chuan anin mil ngal lea David chuan Cavendish company din atum thu te soin an phur dun viau mai anupui hi New York a omin sumdon na lian ve tak a buai pui niin a soya hlawh thlengin sum nga viau ma se aduam ema
asum tho chuang ang te po chu aron chu pui ve zel thin niin ronale eleni te na chuan asoya anu pui laka asum le pai hum nan a company thara po chuan a ming ti lana du lo thu soin ronate pani chu director na chel turin asom tamaya nula le tlangwal malam huna ta na ngai tuan na lo seng ve mek te tan chuan devita som na chu thil phurom takania han nar phal chi zia zang anilo ti chuan company thar dina thoklang hal tur chuan anin berem ta eleni chu europa bungrua te anin azin kual thina azin na mun sang sanga chuan devita foreign bank account a paisa a deposit sak thina an tang rual boka an company point ma ason chakhle devita po hergeta chuan in loin ain bank bel chowa baptist nin koshana po ain mang hle tholom thole midang te chan pui ko nga po a tholok pol ani chowa mi hriat po a hlawh chak viau mai kumsang kan zakwa songkwa pani christmas urlok zana eleini le ronate chu an pu devita chuan zanria kilpui turin asom lea devita hi afanu noeli nen chawa cheng an nia an pali chuan urlok zan chu an manghova noeli hi atong tam lem lova tleirol nung chang thale pate za thiam takmi ani boka thu engemaw sei ve don reng rengin apa mit mei ngai chang masalovin mi zinga atong mai ngai lo zanrei khama chuan devita chuan eleini le ronate chu christmas thil pe katan card apea achunga thu in ziak an han chiar chuan eleini chu a phu chiang kher mai kumsang khat zakwa somkwa pathum february thla canada an pan na tur ticket a lei sak tur thu devita chuan alo ziak kul maya anin mel shet ma tangdai to an lo suang tua thin ani boka rona zok chu a phur le eleni chuan an company din thar chu angai tua dewa wangin man mo chung tulin a shelova devita chuan an suang tua na te tilo thlinga an pahnia nun nuam tak mang tura adu sak thu soin canada po chuan omma se director na chuan la chel reng theidan tur angai tua pui thu a soi boka an mingin rubber stamp an siamanga anom lo lai poin lekha poi mo le cheka te chuan stamp mangin thil an kalti reng thei thu asoya hlawh thon na tur eng ma om lo thu shilin an ril ru chu a min ta ronale eleni te chu kumsang ka zakwa somkwa pathum february tha canada panin an suang tua naram chu an han dai tran ta amai ro chu an rin a in thil aol ai lo tlat mai sumde chua ahar sa hlea na tho tur mu mal nei lovin thanga lai chu an khosa ve no noa eleini chu alai zon nu pasal nei na mo thiana tran angaya wangin hergeta chuan amain alet lea in nei na chuan devita po chu an som ve ngea eleni chuan canada lama let le atum to lo thu soin compania atul thok turin hergeta om tlang adu thu devita chu ashila chu thu devitan an hriat chuan mak atin ron chu mi thatak ani thu le rethei na wang mai maya in then chu tha ti lo thu in alo changa mi pana na chu thil han ti sual pheng phung chang te po aom thina ron chu ngaidam le turin thu arona ma se eleini chuan aril ru alo siam felvek toa canada kir le chu atum lo bur mai in nei na chu anan mangzova nirei lo te nuwa devita te pa fa chu atua ma hriatir lovin an pem bo dai mai eleni chuan devita address le achung te dang pakhat ma hriat anei lova a phone number nei chuna la abethlang thei box si lova chumi nuwa tang chuan devita le rona te chu abele to manglo ni in investigator te chu ashila rona ruang an charnu september tha top lama devita nen chuan an biak le thu soin rona chungchang po an soi chuak ngea devita chuan june tha in biak an tum thu soin rona nen chuan france in muturin rem an ruata chu a chanchin a hriat nun ber ani thu eleni chu alo shila chu ta anin biak trum chuan devita chuan rona thi thu vel engma a soi lang lo niin eleni chuan a soi
rona ruang an char nu daya in bia an nisia David chuan chu ti hun lai chuan rona thi thu chu ala shelo nge nianga Eleni ashil mi alo chu investigator te point mak an ti hle ti chuan rona ruang an char lima an biak po masak ber David Davis chu chui chian le deuh thain an hria investigator te chuan rona x Eleni chu thopuya an soma ani po chuan chu somna chu lo takin alo poma phone in David chu ava bia rona chungchang a hriat to thu ava shrila chu vele David chu a oki adang lam ngal veka Sheomati ema wanga shil ngam lo ni thu sain Eleni chu coffee puya alo soma thingpui dor pakhata anin mua David chuan rona thina chu atorna thule amit tuipo voitam atlak thu sain a mel te chu adur khup maya Eleni po chuan an pathuma anin zui nak hun laite an chui kira alunga lengin Sheomati thar le amai ro chu David chu investigator terin lelber ani ri miaw awangin Eleni chu afim khur lea reivak lo anin kom nuwa dor chu an chua santa Eleni chuan rang takin police a call ngala David chu rela a chuang ani chuan Chelmsford rail station a an mu thei tur thu avashila police point rang takin rail station lam chu an pan ngala alo thlen rual lo man ngal chat thei turin an lo in ring thapa ma se zan khwa a an chan nuwa po aron lang thei ta reng lo mai David chu rela chuang lovin kongpa ngaya a ho ani an ring tabera atuk October ni somthum pakhat kumsang kha zakwa somkwa paruka investigator de chuan Essex police biain an in lam love en thli thlai turin an hriat tira an ni chuan officer pakhat an tira an in kota tang chuan in chunga a chetlalai vel te chu a thli renga David chu a in chunga aum nge ani ti a chian nuwa chuan ama pui bom turin police dang a kota thuaya an mi chan chu American ni an rina wangin silai akol nge an ringa alo beile takin tin ral thuampo an keng replay police dangan ron thlen ma chuan in kota taxi pakhat hi aron ding hlol maya David chu taxi a chuan lutin driver chuan atlan puita dai mai officer chuan taxi chu zuin anunga a thian te po chu an ron thleng ve thuaya thuyan in main a chuan na motor chu an vanang ching thei hlawa ti chuan David Davis chu ron peta tha thu buayarin hlel thua chuan an manta ani police ten kut kolan bun tir lai te chuan sheom ti mel po apulova han hlawh thon na em po an nei lo ani ti hriat takin a mel a hlim deuh sang renga aman tu te tan po shil hai thak lek khopin anung chang a thang reng hle station an thlen pui nuwa chuan a thom no te an han dapa a ke kor ipte ding lama a ID David Davis tin ziak a oma a veilama chuan Ronald Joseph Platt ID an mutanol mai station an thlen nuwa po chuan a mel mualan nuam hlea police te chu tran pui thei na kong anei phot chuan a thil hriat ang te a soi vek tur thu a soya ti chuan thu zot fiain an handop chanta a mai ro chu tape recorder an han on chia David chuan engma a soi du tareng reng lo mai investigator de chuan rona lem changin huninga mo chen chu alo khosa to ani ti shema se athat nge ani ti fin fiana engma an la nei theilova David chu police station a chuan an sheng tlang ri ta phota chutia station a omlai chuan Walter lama a chenna Little London farmhouse chu police ten an lo dap ve mek boka anu pui ninge ye hriat noeli le naupang pani an lo oma station lama thu an zofia tur thu police ten an shil chuan noeli chu a in siam soka zan lama naupang mamo tur te chu iptea akhung mola chutia a in siam lai chuan meiche officer pakhat chuan a bek chu an en chianga naupang thom no kara chuan rang kachak tlang le poisa enge mozat a mutatlat mai an in chu uluk zokin anan dapta poisa fai tam tham tak le
rangkachak tlang lian channel nol pasari lai an muchuaka tin lemziak man to tak tak enge mozat an muboka an nu chuina tangkai turangai risit le thalak te an laboka antil muchua te chu awain police te chuan chui chian turin station lama an la pheita in chung an dapna chuan devita thalak pakhat zinga longa achuang lai hi an mutela longa chuan Lady Jane ti lian takin ain ziaka chu long chuan han zonga devita berin engma a seidu tat lo awangin om na chin hriat a har sa hle vanei thak takin longlam tuipui em police officer pakhatin mainland long cholna Lady Jane chu a mu to thu aron sei ta hlawh maya investigator de chuan rang takin long cholna lam chu an pan ngala police officer in a soyang ngein Lady Jane chu alo om ngeya long chung le a che vel te chu an endik ngal chara cabin chunga koshana chuan thisen le samzai an mua chung an thil mu chua te chu laboratory lama an en fia rona thisen le samzai ngeyani ti an fin fia theita tin dorming notik ti chuan na bag an mu boka ipte chu an en fia rona fingerprint alo chuang kal mai long thlen chin chiana GPS te chu an en dik lea alo in off deuh thlap maya angai thathlak lo awang chuan record hluite an haya rona sanathi ni atanga chutin tuya atlak ni ninge yarin July ni somnia chuan aruang an charna tanga hlalo te a rona chu akal nge ani ti an muchuaka an nu chui lai chu ain shual mum chho chan ta viau mai investigator chuan bag zorna notik chu an han tloa dora chuan rona ruang an charnia an mutel thir chakai ang chia chu an lo zuar ve tlat maya investigator chuan dor ngak tu te chu thu an zot fia papanin chu teng anchor chu an lei thu an zot chuak theita chung papani te chu investigator chuan rona le devita ta thian dun an ni nge an ringa shem nama chon tir hlan an ngak lel to hle devita chu British mi le sa ni lo awangin American ani an ring bera a chanchin hriat bel tur a awm be sein a fingerprint te chu Interpol lama an han thona an chana don chu a mak heavy u chuak kher mai David Davis an thenom khoveng ten ron Platt tia an hriat chu Canada a most wanted nilai kum engemazat khovel mun shanga Canadian police ten an lo zon to Albert Johnson Walker alo nireng mai investigator chuan a chanchin an hriat theiang ang te chu an chui chiang lea an be selo thil mak deuh an muchuak tanual mai Albert Johnson Walker hi Ontario Canada lammi ania anupui barbinen kumsom ni pani chung in nein fapali an neya anin then nuwa investment company te dinin mi house tak in a company a chuan sum tam tham tak an investa kumsa kha zakwa somkua December thla khan afanu kumsom pangami shilai nen chol mang turin anzina tu mainan biak po thei tak lo wangin anupui mang ang chuan police nena afanu chu zon sak turin angen ta top maya police tenan zong hal chara Alberta chu Canada ram chunga chuan an muzo ta hau lo maya a company te chuan an chui chianga investor te paisa million thum ve lai alo tlan bo pui rengani ti an hre chuak ta chuta tang chuan man tumin Interpol lamin khovel ram shanga an zong kual renga England ale Switzerland lama an sul nu engama chu anan mu ve na an mani tak ero an man fu hlei theilova ti chuan Switzerland atang chuan an top san taringot mayani Alberta de ba fa chuan a company investor pakhat David Davis ID mang chuan Canada chua sanin England lam an pana kumsa khat zakwa somkwa pakhata herogeta kalin eleini le ronatenen chuan an vein tongta company lem din puin asum chevel te chu Interpol lamin an chui chua theilo nan eleini chu foreign ram shanga na chuan lamin azin kual tira
banka a paisa chu a deposit tir ta thina kum khat le a chan ve zet an tho ho nuwa chuan ani na dik tak an hriat chhuah mai a hlau thawng ta dewa an ta na thil tha ti sak niawm takin Canada lama a thon ta anom lo nuwa chuan rona lem changin atal kual ta vela thlanga chau anom bo nuwa a be seilo takin eleini chu aron hole ta sia aruk theyang berin a pem bo le ta kumsang khat zakwa somkwa pathum July tha Herogate chimlam mel zathum zetala divon lama anvain beng bela chuta chuan Ronald petalema chuan achang chhun zom le ta afanu shilai po chu minglem voin anupui noeli angin mi hnena asoi ta zela inteloin nu patuak thar ang main mi hmua an khosa vela thenom khoveng te poin rin hlelna an nei ngai lem lo Albert chu lemzia ka eizong angin ain soya anin kota a lemzia leikhom sa te chu a pho chuak thina chuta tar chho zinga pakhata chuan David tin a minga saina ni ti an thenom tleirol pakhatin alo hmua mak ati dewa wangin Albert chu an zot fia ani chuan college an kallai an ko dan thin niin alo soi maya tleirol chuan han oilo sakngot na chan tur a shebik lo kumsangkat zakwa somkwa pathum September tha shilai chuan fa aneya mi in nupa an niloti an hriat miau lo awangin shilai kumsom pariat mi lek naute nei po chu tu main mak an tilem lo mun ngaya rei tak an om chuan mi in an hriat chua mai a hlo awangin kumsangkat zakwa somkwa pali kumtop lama Essexa an pem lea chuta po chuan mi hnena rona anga in soin a in luana nei tupa hnena po achunga engemaw thlenga ni po David Davis an biak po theina turin a phone number a pet thapa tennis te an tui chhovia wa psychologist nin Brentwood na tho thu tennis club lama thiat te na chuan a soya anupui nia a soi noeli po chu mi a mel hriat tir fowa a thian kum upalam then khat phei chuan chu tianga nupui naupang anei thei chu an thik thin hle Essex anom nuwa shilai chuan fa a hring le nge investigator de chuan an mi man chu Canada khwale tuini na nei ani ti hre chuak to ma se rural na ama chon ve zet angaya kumsang khat zakwa somkwa pariat June tha trial nei tir anita court ma chuan prosecutor ten Albert J Walker David Davis ni bok chanchin chu hetiang hian jury te hnena an soya Albert chu ronate athon bo nuwa Ronald petalem changin khawtlang abuma sumdona kongsang sanga rona ming vekin thil akaltir thina sumpo achalai kual na sahlea eleini Canada changa aron kirle nuwa chuan divon lama ngoi ringin an pema chuta chang chuan afanu shilai chu nupui chein mizinga a cheichana fa an nei tak nuwa phei chuan tu main an ring hlel ngai talo kumsangkhat zakwa somkwa panga Essex anom lain rona chu Canada changa aron hotur thu Alberta chuan a hria a hlau thong ta hle maya rona te khwa Herogate chang chuan an chena Essex chu dar kar thum le achan vevel kal chau ania wangin a khosak dan te nom takle allema chan chung chang chu aron hre chuak thwai don ti a hre thiam ngala Alberta chuan rona lo ho chu thien thang takalo dong songin chua puya asom ngala July ni somnia in muin notik dora thir chakai an leya along Lady Jane tia ming avua chuan in kom turin a khalpuita long chung an thlen rual chuan Alberta chuan aeng korlei thar mang chuan rona chu aluan na takin avua ni khoshelovin atlungala tuya apil bo theinan akong shena thir chakai chu atlunga tuipuya chuan apaita ani apan man nuwa chuan shilai chu Canada rama a holea apa che daneng kim hriat pui tuam chhun ania wangin an kolet lea korta chuan apa Albert nena an tlan bo dan le an khosak dan zong chu a soi chuak taveka amai ro chu rona chu Herogate alo let le ti a hriat lo thu le alaka apa che dan chu engma a hriat pui lo thu a soya chuti rual chuan tual thana thlen ni niangai
July ni som nia chuan apa chu longa kal turin a chuaka hu nuangin aron honin a soya a fapani te pai ro chu tunge ani a soi chuak du talo ani Trailan nei chan ni atanga ni riat na chuan Alberta chu thiam thu soina hun an pe a jury te ma chuan aron ding ve ta Canada atanga atlan bodan zong an soi chu apom veka ma se rona chu atha ani lo thu soin ala chang ve fana along arona samle thisen an mu te chu soi fiein longpon lama rona chuan alu atawa long chung amutir na lama thisen alo farpal nia arin thu judge le jury te ma chuan asoya amai ro chu prosecutor te fin fia na sang nei chu rin tlak to ka ngain court chuan thutluk na asiam fel theita Albert Johnson Walker chu thiam lo chantir nin dam chung lungin tang turin achung thurel sak anita ani kum enge mozat England tanina atan nuwa kum sang ni panga khan Canada lama tang chun zom turin an thon ho ve ta ani